channel ah ka lo lawm a cheu. A nu kha chu engtik lai pawn ka haw reng mai a ni. A ui kawm a mi tih duh dah ching a. Ka nu chu thil engkim deuh thuah a an khum vek zel a ni. Mahse ka nu chu mi ngawi chawi leh fing tak a nih avang a ngawi mai mai. Sualna lampang chu engti kawng zawng pawn a pumbilh thin. Ka unau nuna an khum chuan a tap ringawt zel a. Inrin ang ngei chuan chutiang chu ka duh lo reng reng, ka nu chu chhanhim ka tum ziah thin a ni. Chuan a bulah ti hian, Fanu sual tak i ni, kan chhungkua tumah an duh lo che, mi mawl mai mai i ni, ka tih khum ve ta a. Min huat phah lutuk. Ka room ah chuan a lo kal a, ka pawisa te leh a hmuh theih apiang chu a ru ringawt a, chauh chu ni lo. Mi zakzum tak ka ni a thian ka neih loh vangin. Chuvang chu tum khat chu Facebook ah account ka siam ta. Thlalak ka post a tuman an like lo a, an comment hek lo a ni. Chuan ka unau nu chuan a thiante bulah chuan chu thlalak chu chhe tawk tawkin lo comment turin a sawi a. Mi sual tak a nih zia tunah chuan i hrethiam ve tawh mai ang. Engpawh ni se, kum 24 ka nih chuan inneih a hun ve ta a. Ka nu chu ka inneihna ka sawm chuan ka unau nu sawm ve turin min ti ta a. Kei chuan, Aih ka duh lo reng reng, ka ti a. Maw a khua ka pangai lo vang mai mai a ni tih i hriat ve vek kha. A ti sual ni lo, a ti a. A tawp a tawpah chuan invitation chu ka thawn ve ta ngei mai a. A lo kal duh ka ring lo reng reng, mahse a lo kal. Tunah chuan inneih chu thil pawimawh tak a ni chuan ka bialpa hi ka duh em em bawk a. Ka mu chu tha lutuk a ni, ka unaunu rawn kal hma kha chuan. Min rawn bia a ti hian a sawi a. Hey unaunu, pasal i nei thei tak tak pawh ka ring reng reng hleinem chuan i pasal pawh hi hmeltha ve pangngai sia a ti a, ka thin a rim lutuk a. Buaina chaw chhuah tum tih ka hre nghal vek mai. Keimah leh keimah chu ti hian ka inhrilh a. Hei ka inneihna a ni a, hei ka ni pawimawh a ni a, chuan ka unaunu in a tihchhiat ka phal dawn. Chuvangin eng atan mah ka ngai lo a. Mahse kan inneihna thu chham lai chuan ri bengchheng a la siam ta cheu a nih chu. Zu rui tih chu chiang lutuk. Buaina chu a awm belh ta. Ka nu chuan toss a pek lai tak chuan ka unaunu chu a lo kal a, a lo nam sawn a. Ring tawk chuan. Tunah chuan ka nau chungchang thawnthu dik tak ka sawi ang. Bialpa ka nei hmasak ber chuan ka unaunu chuan bialpa a nei ve thei ngem tih min zawt a. Unaunu dawt sawi lo leh fel tak nih ka tum a. I nei ngai lo mai thei a ni, ka ti a. Mahse hei, vawiin chu a pasal neih ni kan lo thleng der a ni si a. Ka nin tawh vang chuan chhang let let, Engati nge ni pasal tur i hmuh theih loh si? ka ti a. Mi ho chuan nui vak vak a unaunu chu thinrim lutuk a. A cake piece chu va la a, a rawn vawm a. Au chung chuan, Ka duh leh second khatah chuan pasal pawh ka hmu nghal thei ang. A ti a, a cake min vawm chu a ṭhelh chiang hle mai. Ka patea chuan a pawm a pawnah chuan a hruai ta daih a. Kha nu kha ka unaunu nih kha tunah chuan inneihna ṭha taka kan lawm leh theih ka beisei e. Engkim chu ṭha vek tawh mahse inneihna hall ah chuan ka unaunu chu a lo kal leh a. Amah chuan lo ding a, ka inneihna kawr chu rawn pawt ta ringawt a. Vanneihthlak takin bra ka lo ha a. Tah tak chuan ka patea chuan a hruai chhuak leh ta daih a. Ka unaunu khan ka mood a ti chhe leh nghal ta vek a. Mahse ka pasal nena kan lam dun chuan ka mood chu tha leh ta deuh a. Mak takin engtin chu tha leh vek ta mai a ni. Tunah tal chuan thawnthu tha tak ka nei ve lo.